man rorit le hau tak tak manga I chuat I lo siam thin aya khan tunlai man ro tha le changkang chuak thar ber zang khai le en kol nuam si khem le khokom ve thei bok si lo engma in zom na nu ma nei ve lo chuat ti vot ve chuang si lo hi I in chuat garage le dor chuat pha tan te lo mang ve ro le biakina te po man thei vek bok design sang sang le color che sang sangin kan siam thei ringa a hre chiang to ten an zong chang zele contact 985609 0515 Ida Waterproofing Expert man ro tha le changkang moi mang bok si kha viewers ten lo lei ve chur chu ro phone number a hian in lo phone mai don nia katra anamit tui bung khata tanga bung sari thleng kan handa le don ani abung malte te khan toy kan ti deuh thina maro chu tuna chuan a hlomin kan andanga ngai thak tham ve viu tura te po ngai la ngai thatu ten ngai nom ti taka in ngai thak kan bei sei ani bung khata tanga bung sari katra anamit tui bung khatna ziak tu moi te a kum sanga jakwa somriat pali kumtir school lu hun chu kan lo thleng le ta a kan khua zopuya high school a om ve to a kan high school chu ni kum masa sanga jakwa somriat pahnia khotlang in an din ni in keipo phur takin admission ka han tia kan pol riat chu mi som le pakwa admission ti kan oma zirtir tu thar te kan nei don bok nen karil ru aphurang reng viau mai chuti rual ero chuan nu le pa kut na thoka lo neya eizong ve mai an ni nen duangin lekha u bernana na chuan kazir thaman lo thin ero katuina atibo deuh thin kan u naw hi pali ni in kanaw chi mi pa vanramo e chu pol ruk ani dona adot le tu lal tlan mo ya chu pol li tur ni in kan te berlal nun tluang chu pol thum ani bok kan u naw admission kati zo chuan ka ho a in ka thlen chuan kanaw te chu sawa an ve nge in chu alo re diak mai tuite choin in suk fai ngai te ka su faya kanu te na thok an chau thin e mawangin in lam hi chu keipo in school kal chunga ka hna turani hria in ti tur oma piang chu ka ma ve mi mai thina ni school chu kan kal tran ta a nuam ka ti viau mai abik takin ka thian te ho sang pui lalram pari ro ming liani zoram thangi te chu englai po a in kom kan ni a kan thiam thei viau lo na in kan ti che em ngai lova kan zinga chuan ming hi athiam thei deuh ber ni in midang chu kan in angtlang viau ani hunakal zela le khazir po kan ngor deuh hlek to a first round exam po kan nai chho viau to mai kanu le pa te po bu tu hun lai ani wangin an ha thin le a chu wang chuan duangin in lama po le khazir na hun tha kanai lutuk lova skula thanem ngai deuh le chol lok lai le engema ol deuh hlek lai po hian ka chol mu mal man ngai lo in lama kanaw te an thiam lo hril alo ngai ve bok nen homework ba khi katiman meu lova kazir bel man meu lo ani ber mai first round exam te kan zova kar ni chol kan nei dona kapa chuan in school chol chunga hnu pui kan thlo zo lo chuan kan boi lu tukang I umami hovin in lo omanga inu nen I uremanen kan pathumin kan riak ang o tluang te ati chuan kan te ber tluang te chuan o riak ro u aure maria chung asai ro kher ka mangang ati zui ngal bora rema chuan ram ri na ka king don alo tia kapa chuan khonge nang mata ati chuan afa na chi a aman that thei lo tuang te chuan ati a kapa chuan khumluwa ka ke karo ipte a cheng khata om kha walala han leiro ati chuan phur de win tluang te chu kala tu pumin kapa ho chuan sairo kher siam le sailum rolvel chu an na a cho kan ei lai chuan kanu chuan I umami thu khalo oi ula thing lukham in savave pa in lo pu ho thinang cheu ati a zir top ni ania bu te kat phova den sa ang te ka thlei boka tui choinen ka boi em a pot tualvel tlante le tluang te ti nok thian faya ka boi vel lai chuan tluang te thian kom an savave pui pahni tholop hian kalampan chuan anon tlana umami tlante kortea tla a abana tliak anon tia oi khoya mo
ti in ka cha o ngal de der mai an ni chuan theire kora mole ukhuang an ron pu a ukhuang a chuan mami khan pusia maru khoi thiam khalo han ko ro se atia an ti a kan kot bula om bu lo pho ve pi ai kan then om chuan mami han tlan to tui ka lo lumange ati chuan ka kal hala man mo tak le tho lopin pusia mate kom thlang chu ka thlenga van nei thlak takin pusia ma chu an kom thlang huan pal thom tha in alo oma tra o lek lek ha boxi thohal hal chung hian ka soya ani chuan e lau thong mata che tha takin ka sia manga adam le maido na lom mi pano pangte chu anin ti pempheng phungin an bana tliak ti te an ke atliak a ul apel ti deuh reng mai hi ania an travele mai nga yania lo ti pa chuan a man ruavel chu ada loka an nu pi vuani chu avin hei tluangi te naw ache suala abana tliak ani omania an ron poho a kakale o ati a pi vuani chuan mami ava poi ve tluang te ange tlana tiamin zo chuan luang te ka lo ti wata lohote ei artui ka lo pe ang che ati chuan angai loveti na chang po hre ta lo chuan han kalin ka han la a pusia manen chuan kan sukta a kan in kan thlen chuan luang te te po chu lo thleng to in pi ai nu ni chuan kan then nom nu le pa in ngak ram na thok to lo ho chu a lo thri tir hloma an lo lut khom zela sethlun vengami kapa nu kapi po lo han ko tir hi alo nia pusia ma chuan tluang te ban chu han en vela e atli alo hi akiru apelani hi ho te u pukhuang pukham min lo pui te u ati chuan an pathum chuan tluang te ban chu an buai pui ta a anaviau ani nge yang tluang te po atrap na sa hle mai kamit tui atlave pura raivak lawa chuan an siam thajau ta a atuam na latur le tluang te chu ti faya athuam no te thak turin minti chuan eila a engama tul le ngai tu na chang po hretalo chuan kalo in shu a kapia lo thlenga puan vai nem aron kenga a or na tur puan te han zong to mam boi ati chuan ka thing rema ka tet laya ka them lem ta chu ka wala a luang te chu kan rufain kan siliam luama athuam no kan thak saka aban chu kan or tir taboka ana po an siam rem taboka azia omaniang umami karila tram ati chuan pi ai nu ni chuan mamte hei artui ka chum che a i me don nia ti pa chuan luang mam hei pusia mate hi thingpui han siam ro khai aron ti zuya thingpui chu ka siam hloma tapi chuan tluang te chu cho e alo siam sak boka in leng tele pusia mate pukhuang ate chunga chuan tapi chuan lom thu te soin kan in leng ho te po chu an trin ta hloma tapi chu jan ri te bara zan riat ngal tura kan ti chuan kapi chuan tlante an inia han hril lo chuan an ngai te lam lo thalowange ati chuan tlante chu kal ngala zan ri ei khama chuan in leng then om khoveng te an lo leng khoma artui te ron hum hlomin chian nu pari te nu fa po an lo lenga kapi chuan e kan thalu tuke enga nge hetiang te in ron hum angai reng hleinem alo ti a ei phei chuan ti na chang po kalo hrele pek lova kalau la mi mai belian vak lo khat lai hi anon keng khom loma kan in leng te chu thian nu pare nen chuan thingpui kan lo sema no kan nein adai lo wangin pi ai te no te kan wa ho boka andam lo ron kan ber luang te ero amu hi la kan in leng te chuan ti sang an soin pathian om tak le lo chungchang te ba ka thil dang engemo an soya parinen chuan kil khata kan lo ngai thaveran boka puzaliana kan khopati ti thiam tak le thil se thei tak dot nge thu tak ti po hriat lo khopati ti thiam hi alo leng boka puzaliana chuan pathian om lo soita ka chuan man lai lal lai christian engemozat om to nuwa khan mizoram kho chaklam kho haya khian an lalpa puzataya hovin lo halan rela lalle upa hote chuan chol ni alo hal chu an ti thuta a christian hote chuan an du lo hle a an kholuliam lam chu oi tak lungko bo le bak bahai tak mayania chuta chuan ram huai an tam ni in an soi thin chu kan hal hlum vek don an ti mi mai lo chu an hal ta a
khi avir velin athona sa boxi khua chu aron kang ta akang ne hle mai check in pakhat chia hi akang lova chu check in chu anwa en chuan anei tu pa usai dua anti chu alo oma ama chu Christian mi thatak ani ome engtin nge khokan lai khan hetia yom thei tian zo chuan ka tong trai alom atia ani check in chi chu a him an tialom ti in an soidap dapa uzaliana bok chuan kho hai bok chu soile ta ila tuna po khian marveng top bera chimveng an nei tlat ani o masin atile a midang ho chuan marveng top ni na na chimveng ti tlat thuwa om su an lo ti chuan ani chuan chimpo iram khi mi don le a che velte baramaram chung mi zoram chimchak lama om ho khi anon pem pheiveka a hlomin marveng top lama chuan anom si a anom na soidon khan marmi an mi si lova chimpoi ti reng thu om heksu chimveng ho antita a ko than an vadin pui po in chimveng ko than anti a mar top bera om chu chimveng an ni tarengot ani bermai tia soi chuan an nui hak haka uzaliana bok chuan chulo po chu ram huai nge tharang ni mumak deu mai kho haya khian anom bokasin a mumak khop mayanti an pile a mutu chu pusanga anti ani ome furlaya nia kanule pa ka u te ho chu rama an riek veka ka u mei che pakhat nen in makin kan oma ruwa hi asur chera zanlai vel ani to ang kan zo te pui hi angam lo khoi tu om ang mai hian arak nok maya chumi nu chuan kongkalama chuan eng de uru mai hi alo kala kan en chiang deuh chu midum deuh mai mul deuh dum lutung deuh mai mit pakhat chau nei hian mithi kuang hi aron hollut ruk maya amit chu a eng ani kan chuat laia chuan kuang chu a hol kuala ka hlau khop maya rizain kain lukhu pa kan en le dek thina nakina chuan chuat lai taka kuang chu ada ama chu achhunga aluta amumeng kuau maya nakina chuan ama chu a in china chuta chuan a om renga antile te nakin dewa chuan kan ar hian lau nei ni om takin antrik diala om kila kan zo te bok chu angeu rak le ta chul maya kawa en le deka kuang kha ala om reng mai bok sia chuti lai chuan kong kalamatang bok chuan khuang puidum lian deuh mai meng kuau mai hi aron sot lut le ta tur maya chu khuang chu ameng lian na samaya khuang chu engtin nge a khoi son po ka khalo chuata chuan anu kuala ka hlau lu tuk chu ka in lukhu pa ka ula chu amutui boxi a seve der mai silova nakina chuan kuang chu ading ta ur mai le an pahni chuan chuata chuan anin zuya an sot kuala reife nuwa chuan pon lama an sot chuak ta chumi nu deuh chuan kan zo te po chu aron luta ngiau pa nga in angiawa kan ar po chu khuan pa nga in anon khuang le ta ani amak khop mai kamumanga ni bok silo kamut thil le lai po hretalo chuan kalo mu hil zui tamaya jing thoa po chuan kan kongka chu ain hongder bok silo ati ram huai po atilova kuang hol le khuang puimeng piau ko kamu ati anti le then khatin puzeliana hi thil hi ishemak thei khopa anti sapa annui le ham loma chutianga ti sang an soya thingpui te kan in ho le nu chuan kan in leng te chu an trin ta loma pare chu riak turin ka soma anu chuan ria puila ni mailom ati ta ka chuan kalom le kapi in tlante ate unaw aria puya keini parinen ka khuma kan muduna zanmut na chuan kuang hol le khuang puimeng kiau kuau kan soya kan han lau ve le ngota kan chuata chuan alo om ve ma yang ti chu ka lawa khuma chuan kan nui aza boxi kan lau boxi kapi chuan muhil mai te a ho lutuk khatiang phu chop le dot ti po hriat lo a ho lutuk aron ti chuan mi mut chuak lo na muhil te uti a chuak lo te chuan muthil dan om der silawa kapi hi chu iti ho mai kati chung mai chu kan han nui pui le ri thul lau deuh nen kan har tula kan meng rei sek le ngala engi mo chen nuwa chuan kan muhil ve ta
atuk jing khua lo vara kan tho ma viu lova thingpui te kan in nu chuan pari po ho ve ta a te po tui ka choin bu te ka den tira ti tur om ang chu ka ti chara ka boi ve le mai kan thenom kho veng fe ten luang te che sual chu kapa te ram riek an lo zu hrila kapa te riek po chu an lo ho ma le a an lo thlen chuan luang te po lo nui pe in na ti mel lu tu ka pulova thingpui te an ina kanu te chom me hon le eng emoti fel ngai te chu ti fel zo chuan khosak rel nan alama de ubok nen kanu chuan an chom me ron hon then khat chu ipi te han pe vero ati awangin se thun venga kapi te chom me petur chuan ka chho ta veng lai ka kalpel chi ti a chuan kan headmaster kan ina local tur nen kan in muwa kan head pure ma hi aizola tanga lo omni in achung te hi aron suai lova ama omni in ani chuan luangi khongai kaldon min ti a kapi te ina chome kapedon ti in kalo changa in ina local katuma tho chan lama aizola ka chuk dona bu thei ngai le bungbel no fai ngai te kanaya min ti saklok la ka du'a ati chuan kanu te juk thilla ka local kwal ngal don ne kapu ti in ole ka juk thil ngalange ilo thlen ma sakle in po ka kal lo kha ati a kapi te in lam chu kapan le ta a kapi te chome ka pek zo chuan kan headmaster te in lam chu kapan ngala alo la thleng cholova in chu ka honga abu thei tur chu kho khat vel te hi ania thangra te la in ka thei ngala alo hon chuan ka lo thei zo trep to iwa thei chak ve kha i zo trep to lom aron ti bor bora kapu thei tur in ei tlem e malom ka ti chuan kha po kha ka thla khat la zetani dona sin rok a che a ei tu zira ni zok aron ti fiam thu a ka thei zo chuan kapu bungbel no fai ngai chu lo da khom la ka ti a bel pathum le plate pali vel te hi a cho tola chuan da a heti zong himo kapu ka ti chuan adanga om chuan lo kha atia anui hak haka parol khosak hozia karil ruwa lo omin keima zok chuan abung bel nei zong chu no fai sakin athing puilum na bel le no zong nen chuan kati fai sak ta veka alom le a in chu alien lo bok nen kapi fai sakin achuat te chu kano fai sak ta vek boka athing nei ang te chu rapa ka hak sak vek boka alom le mai le khapuan ziak lo bu in unaw ta tur karon honang cheu ifel e mai i mela thabok si atia ngai lo kapu ti tur inei chuan min lo hrilla karon ti zel mayang ti tur om to lo boka ka ho thla ange ka ti chuan ole kalom lu tu ka ne o cho te ei vela ati veluama kalome ka ho thla ange ti in ka ho thla zui ngala mi pa fel deuh po hi ma nia an oma an ho ziele an du da zia an soi thin hi alo di kani hi headmaster ve me si atlo mai tiril ru ve nevin kanui thatet teta sikul chol hun chu jovin kan lut le to a result te puangin tha ta kapasa kan pola chuan somna kan ve hlau mai mathematics a kalo ti che em mai chuni in kan exam lai po in thiam lo ka in ti ber subject ani hrim maya adang ai ro chuan ka zi om ve deuh hlek chu tinga kan hanzir chhole tlau ta ka chuan keima po ma ka son ve dewin ka in ria exam po ka zuam deuh hlek to ni kha chu kan chol lok lai hian kan classroom a keima in kalu oma lian moya kan ina tanga hlalu tuk lo kan veng pia chak dewa om kan khua primary school head teacher huwanal mo ka fapa hi alo kala ani chu pol ku ania mathematics ka thiam lo chu kalo zota ka thiam big dona monile khoi mo kalo en chin ti pa chuan an chok vela alo thiam phian mai cholok chung chu mizir puin ka thiam pha ve ta deuh hlek kalom lutuk min sila tia lom thu te ka soi chuan a ho emai a lom thu soina thamani lo ti in anui varvara chu tianga zir chho zelin second term exam hun po kan lo thleng chhole ta tle maka zir tam ve deuh wange first term ai chuan exam sim po nuam ka ti dewin thiam po ka nga jok dewa exam zo ni po chuan karil ru anuam ve hle ani kar khat school chol kan neya kanule pa te lo lama an tul dan azi om deuh hlek na in lo zo hun ani to bok nen kapa in anim lo deuh po ri shrimila
bu seng huna anim lo deuh nan ti pa chuan kanu chu nang lo om ve thung la ma mi le remate hi ka zuk ria puyange ati zui ngala kan school chol kar chu ram ri na hunatan kan mang ta veka tha tram lu le hun lo khengin kan lu nia chuan result te an puanga second division a pasin kan pola parukna kan hlau mai ma ka sona wang chuan ka lom le a sikula chuan lian moya chu mi hriat lo muwa lom thu sil ka du dewa ma se hun rem chang a om lo hle mai nika chu sikul zun ina ka zung zo chia ti a chuan mi pa zun ina lian moya zung tur hi ka muwa sikul tuala chuan ka lo ngak dewa kabula lo thlen chuan mathematics sa nang ma wangin mak ka mu that pha a ka lom lutuk ti in lom thu ka lo hrila a ho e mai lom thu soi ji su itiza thak lutuk ati lai chuan a mel ka lo ena soi lo ai chuan a lom ve tho ni in ka hria ka lom na ti zol ve hle ani hunakal zela tha tram exam hun a lo thlen le chuan kan exama keima to ka chang thave viawin ka in hria result te an han puan le meu chuan farsa ka lo pass phavereng mai kan pola pangana ni in ka lom le ani ka ngai tua tlema ka zir tam ve deuh kum alo ni bok nen tin le khapuan kan headmaster in min pek treu awanga duang anga mantur kanei awang te ati tha ni in ka in sheboka kan headmaster chu pui angai chuan pui tul ka ti ve ema result puan ni chuan zirtir tu te lo hon hun chu ka lo chang ril ruwa kan headmaster te an lo honga kabulan ron thlen chuan kan headmaster ber pure ma chuan luangi iwati thave ti pa chuan kadara aron beng thuk thuka nia kapu ti felpui ngai ta inei chuan karon ti puyang che kati chuan e nei te reng mai karon hrilang che ati le chuan kan in lam chupan ngalin in ka thlen chuan tu ma an lo om lova school kan chol char dona pol som exam zo December ni riata sikul thana farewell nei tur ani wangin kar thum chol kan nei chung chu bu sengin kan chung ria bu po phur som sari lai mai nein kan lom hle ani bu te cheka kan phur zo meu chuan kan sikul thana farewell hun tur chu nak tuk le ninga ni ani to a kan thian te ho nen chuan kan nga lel thu te soin kan phur hle ani nilai ni ania ina omin kapa kapi te in lama aleng lo ho chuan mami purema in headmaster in nakti pa ai zola ka chuk don sia chonnulam chu aman chuan min lo puisela ati che a amanang katia i han pui lo chuan aron ti chuan ole ka han pui don nia tia changin chamalam ka in suwa chonnulama chuan purema te ina chuan ka chhauta a purema te ina chuan ti tur om ang bungbel no faite buban faya hon thak tur te chu thayin a in chu kano fai sak vek boka alom hle mai ka hon don chuan kor leina tur cheng somthum min pek chu tumin angai lo kapu lekha puan min ron lei sak cheu kha ti in kaladu lova ima sikor tur karon leyanga dor kai pa pungor liana karon thonang ati le po chuan angai lo kapu tia changin ka hon santa a atu khua alovara tuk chuan ai kham chuan chofun le thingfak kengin sikul thana nei tur chuan kan kala kan thian ho sangpui rampari ramitenen chuan kan kala kan pumro en chuan nula kan tiarwal toa Sunday sikula po senior department kan ni to lo sim biak in pui lama kalmai to tur kan ni ve toa mitam tak ngaya chuan nau pang ni maila nulat lei rol anti ang hun kan ni ve to kan farewell chu nuam kan ti in kan khua thalatu an som bok nen tha po chu voili nga lai chu kan la ve a kan khua zo pui tlang sang lai phula te chuan lengin kan hlim le ani kan hun ton ni mani nazir nge pol ko mi paho le pol som mi paho chu an ler angreng hle mai mi an fiamin an ku vel na sakhop maya kan rak le tuar thin chung chu an lom ve nge pol ria de pol ko mei chia chu min chai na sa le a pol som chu nula le tlangwal an ni to dewa wangin an hlei lem lo lian moe te thian ho po lian moya thanga le chul lowati lo chu an ler hle a ma se moi lo lu tu ka che a fiam thu tho ero anom lem lo chumini chuan mon puyan lian moyan kan khole khovela mel tha ati ber che ti in menon sila
ka oi lo ka lo ti chuan nakina ma karon hruayang chuan par himin lo biak bokla ati zui ngala chon hudar nia chuan ruma devotion hun kan manga zirtir tu te chuan in thla na te in fui na te nein trong trai na te an nei zo chuan ruai kan threa lim taka hun mangin kan farewell hun chu kan zo ta a hun chu liam zelin ti tur dang vak a om lova thing kan phur thina kan thian hoin phurna bik deuh kan neya ta chuan kan phur le don awangin kot chua chuan kan in ngak khoma kan in ngak khom lai chuan lian moi te thian thing tuai putum po lo om ve bokin than sanga chuan in bula kan local ve don ati chuan fiam thu in kan phal lo kan lo ti a kan local don tho tho an ti chuan rami chuan in local don chuan pi pu min sui sakanga yang ati vele khera than sanga chuan kan sui sakang cheu in ming kimin ami indu ti pa chuan kan kalta a khoyange kan phurang mi pa ho chuan an ti chuan rami chuan khar pui mola kan phura ta chuan kan phur le ang chu kan ti maya aron ti a thing tuai ngil thadeu putur kan du a apia lok khiang zo ruama phurila thing po tha a thing tuai ngil tha tamalom mon pui chuan aron ti a mi padang ho po chuan ni e a tha zo kang an ti hloma sang pui chuan thian ten an du le du lawa thu ni mai ti in khiang zo ruam lam chu kan pan ta a reivak lo kan kal hnu chuan khiang zo ruam ton tir chu kan thlenga tle ma mun nuam lai deuh kan thlen chuan mi pa ho chuan ta hian in ngat ro an ti chuan kan in ngata a mun chu anuamin thing po alo tha ang reng hle ani nakina chuan than sanga chuan lian moi chu a hui zau hi ka hmuwa thang lama chuan an suk thla a ram lama chuan mi in min mulo bok nen mi pa ho chu anin latlang wal ve hle mai lo thu ro ti in kan rei chu an la a kan thing phur tur fa hung chu kitin kan ti ve po phal lovin mi an han fom sak ta sau hloma nakina chuan than sang le lian moi a chuan chiar hrui sei deuh hiron hnukin pi pu chu in sui tak tak donalo sang pui chuan alo ti a kan in tiam to sia kan sui lo te chuan luang ma min lian moi a ba nanga sin than sang a chuan aron ti fiam chun zom ngal zata kan thian te chu an nui khek ring hle mai kan pi a thing se kung lian dewa chuan sui tumin an pheya thing fom sa chu kan in nga na chuan kei ni mei se ho chuan kan lo thiar khoma in dem kol vel pa chuan kan in kap ton bok nen kan hlim ang reng khop mai mon pui chuan fal dewa hian fa kung khat hi kitin atan sa latura keima ka phei chu luang mam lian moi hian adu tak tak che ania alo ti sora ka oi love a mi adu tak tak om lo e mai an ni te chu an hausa a za thak min chai to su ka ti chuan mon pui chuan ole ani po le ati ka ti don ania ala ti zui ram imol lutuk a za thak ngai zong nei ka du lo ka ti po chuan mon pui chuan ka ti don tho ati chuan ka pheisan ta daya chutianga in dem pa reng chungin keini mei se ho po chuan mi pathing fom sa chu ekin kan nui khek le roya mi pa ho po chu an le lai ang reng zok hia la thing kan e zo chuan kan phur te thon ngalin kan phur thon lai chuan than sanga chuan kan sui zo ve ron oi ro ule aron ti chuan man mo taka phur chu thon zovin pi pu oi tur chuan kan phei ta hloma pahni lo suin kan oi ngala athen thui thei ang reng bok sia kei phei chu ka oi hlau dewa ma se midang ma oi ngam lo bik ti in ka in ti huaya ka oi ve ta a athen top lama phei chuan ka za de oi thei hiala voi ni khat kan oi nu chuan nuam ka ti ve dewa ra chel chul hlomin mi pa hoin min an then pa a mi an beng berek vel phei chuan kan rak na salutuka lian moi phakar chuan ka oi lai chu min then lui zela ka oi in then let le chu lian moi chuan mi aron beng bereka kan thian te an lo ho vel nen kan hlim tlang hle ani than sanga chuan kan thing putur kan han sa tanga tikhan lo oi ula kan sa zo kan ho to don nia ti in an thing putur chu an sat ta hloma chumini chu chofal nu daya kan ho a kanu po chuan in va ho har em ve moi lo deuh te hian in lo omange ti in min hau pha ta renga ma se chu tinga moi lo le fel lo kan om lem lo awang te lian moi po chu tiang taka wangai zon viau na ka nei lem lo awangin
kanu min zil haw na po chu kalalung run viau lem lova naktu ka thing phur le hun mol mai chu ngak lelin karil ru alu khat hle ani zana chuan kan ko hran zai pol member an tlema wang le aizol lama zin an tambok sia wangin senior department play role ho le role thar ho chu ko hran zai pol la zirna atel vek turin min tia la zir tur chuan ka in siama kanin nom na hi veng mong lam deuh ni in veng thlang lama ka thian te ram pari ten oma pari chuan minun som chowa kan chhuwa dona chuan kanu chuan pari fel deuin han om ula play role in ni to hi mipa te khanel lutuk lo tur tiami zinga om dan tur min sil nual nu chuan kan thian dang te kan som kuala kan hlazir na tur tolupa lalkhom liana K3P leader te in lampan chuan kan kal ngala pukhoma te kot kan va thlen chuan rolung mona te thian ho chuan mi an lo fiam ve zor zora khonge changtu ten oma voin kha van nuam om ve an lo ti vela rolung mona hian sang pui hi sikul lama alo det ve to a ma se thian nu sang pui chuan lung mona chu chiat khumin kongka te petromak seng lo chuak atang chuan I mail ba e ka ni chu ati chuan nui zabok si ti chui chuin in chung chu kan lut ta a kal an la tam lova K3P shuai tu te chuan heta hian tlar masalama hian ron thuru nang ni zai thiama in va fel em min lo ti luama tlar masabera thut chu kan du lova tlar ni na a chuan thu in an local zela nula ho kara chuan kan zai pol conductor wal senior z mai puzo huna chuan kan thian ho chuan min sem darin min thut tir taloma lazir chu kan tranta a kan lati ngai lo ani awangin solfa chu amika makpo kan lathiam lova kan lazir ero kan ute sakthin kan riat ve lal davida khuwa bethlehem ti kan zira dik mang leilo chuan kan sathiam ve nel nuala reideu fe kan zir nuwa chuan thil nui zat thak deuh chu lo thlengin kan eng nei pedromax chu al popin athim tadai maya conductor ber po mu thei to lo lakopi mu thei to box si lo kan nui tadar dara torchlight nei ten an han ena pedromax ti eng tu ber asamim chu rannungin alo su thladai hi alo ni a kan conductor ber puzo huna chuan eng boi pui chung cholila zunram te thierila meite kan zudon nia ati chuan pon lama chuan kan chuak ta hama chu tianga pona zunram te thiera kan om lai chuan muan pui hi alo kala light nei ten an chun kwal zau ti lo chu athim boxi muan puyan kakut ronman pa hian le khathon himin pe zau pa in zoite hian pero min ti a ati zau boka keipo chuan lai deuh trut hian ka kor om chhunga chuan ka da ve zau boka chawkalamat nang chuan thingpui indu chuan a in thei lo lu ro u anon tilang langa tlangwal ho chulu tin keini play role le role thar deuh te chu kan lut ve lova kan K3P leader chuan sitting room kongka atang chuan zanin chui bang ma mayang u kan biak in chokidarin petromax samim ada na kan shelova ama ramariak dai boxia nakzana kan ina bokhian kan zirle maidon nia aron ti ta ka chuan kan hodar taloma zan ka mudona chuan kale khathon don chu lukham noya chuan da in zinga daikal ina chiaratan katia mudna chuan lian moi chu ngai tu zui neu nevin kei chuan du ve tho ma ila khokhatami om thei an ni awang te chuan za thak kati in ka phulawin ka in ria ma se karil ru chuan du ve thowin kalom ru ve thowa le khachir lan po ka ngak lel ve khop mai chutiang ngai tu reu chung chuan ka ching zui ve ta a atu khwa lo war chuan kanu le pa te ai chuan ka tho ma a meite chemin thingpui kaluma kanu le kante bertluang te po anon tho ve ngala kan in thiarange kanu ti pa chuan dai kal in lam chu kapan ngala in thiar pa chuan kale khadon chu chiarin heti hian a in ziaka true dear love kumina kan sikula match min zo ni atang khan kathin lunga hian ire thei to lova kathin lung le ril ru hian englai po in ka mangai na che hi ahlan mol che asin ma se ka hring nun taksa oka hian atakal hen turin angam thin silova voina thing kan phur ho na a khan ka mangai le ka du na che in nangma ka za na che chu
ataka hlena ril tur che in min karta ani ber mai min lo du ve lovin ka za na tur zong zong po don ngam lovin thiam lo le tling lo takin ka ziak ve tong mayani i khongai na le i mangai na di langen tu che hi itan tling zo lo ma ila ka mangai le ka du na che hi builung tok iangin min chantir lul long che englai po mangai tu che le i mangai na onem ngak reng tu lian moya zo pui marveng ti in aron ziaka uluk dewa thepin ka kor oma chuan ka da a ril ruwa hlim nui ru verin dai kalina tang chuan in lam chu ka pan chhole ta a tuk chuan ei khama chuan thingphur tur chuan kan chuak le ta a kan latlei rol bok nen Christmas don nai ani boka chuti taka thanem ngai na po kan nei san lo kot chua chuan pari nen sangpui te kan lo nga ka thingphur tur le lo lama chome ilo dap tur po an local nual loma reilu tuklawa chuan sangpui te le rami mingi te pathum po chu lo thlengin muang changin kan kalve ta ngala kan pi pu oina khiang zo ruama bok chuan kan lut pheile a voin chu voi ni tal phurang tia kan ti bor bor lai chuan kan in nga na mun po chu kan thleng chu ani tareng mai kan in nga na muna chuan then tuai atum tan sa hi alo om rui mai le tu tenge kan in nga na chuan lo phur ve le kan thing hol lo kit le ngal ti in kan ang deuh bar hloma tlema pi dewa in ngat mayang uti in nimina pi pu kan oina pi a chuan kan pheya thingpo thatak tak atam mai keini mei chia tanana na chu hoizaw na chang le chunglam envel na chang shelem heklowi thok le khata chunglam atang chuan an ron rak ta thut mai le kan phuna sa in kan train na saman hle mai than sang ate thian ho chu bulbor kunga hian an lo thu thup maya enge min ti thai ti pa chuan thingbung vel chuan kan tonga kan tlom an ti chula an omna tanga lo chukin pari chuan mi in ti thai aya thingmin fom puiru ati chuan mon puya chuan kan in nga na masalam chu kokin kan lo fom sak dai to cheu so vai kro u ati chuan oi nangma ni lo fomalo midang lo fome mokatia kan lo ngei khopa i kan soi zong zong te kha in lo hreve kang mo in ten om lutuk ti in kan hau fiam hal bor bora than sanga chuan kan sei pui chula in lian moya pek pa chuan sang pui sei chu ala boka moya va ek lokang tingal zatin an lo rel sa ani hrim pari mingile ramite sei chu muan puya chul lo wale a sanga te chuan an la boka kei chu ka chuang kalau han ho mayange thanga chuan ti fiam pa chuan chul lo fa tuai ki chu achem pui chuan alo hloya moya thing exalo va pui ro utwang mam sang pui nen khan ati chuan sang pui nen chuan kan lai ang reng khop maya phei mai ro u inom dana tangin eng ma kan hailo pari chuan alo ti vela mon puya fa kung kit zo chuan min nam phei dot a kan thleng pheya eng han soina chi ni chuang heklo an thing e sa chu kan lo tunga kan ril ru chu alai tlang hlom hle mai chu ti ro le ro chuan kan in holo tlang ani ti ero tu tan ma hai chi ani lo thing an e zo chuan an pahni chuan an thua keini po chuan kan tung zo fel ngal boka sangpui nen chuan a reng dewa thu in tuang mam lo phei te u than sang an ron ti chuan lai ang reng deuh chuan an bula chuan kan thu phei ta a tlemin than sang a chu lian moi ai chuan a zei deuh zoka azak lo thei deuh zok bok sangpui bula chuan chul lovana pe che em ati chuan sangpui chuan alu alo bu zawa keipo chu lian moi chuan mon pui na pe che em an ti ve zawa sangpui ti ang deuh chuan kalu bu ve ngawa than sanga chuan in chana o ti pa chuan sangpui nen chuan min mel dun zawa chu bak chu eng dang ma an soilo kan ngoi deuh lai tak chuan kan chak deuh loka nui deuh that thom hi alo chuaka kan han en chian nak chuan mon pui le chul lo wa hi thing phena an tlum zuka than sanga chuan mo la te pahni ti le leinoya vom chu arwala apia pari te ho lo nui bok kan travel teng tung loma pari em zong khalo keng ula lo phei te u than sanga chuan atia mon pui le chul lo wa te po nui vur lo chuakin than sanga chuan hei hi thon ula lo han horo u in lo kal le anga sotami so in phur le don nia keini ho hi moi te huana zong tra lo kan tuma min lo ngak ula
zong tra kan pe ve ang cheu atia ke chu tu ma ka pe don lo bial nu po ka nei lo mon pui chuan a lo ti a sang pui te chuan an chum zot zota pi pu wainul nul pa in a sang a chuan ke chu pi pu a ka lo wayang ati chuan kan nui deuh ham hama kan phur chu thon ngalin kan in thon zo chuan mi an tran saka kongpa ngai thleng min choma ke ni chu hotlangin an ni ho po chu lian moi te hon lampanin an kal zui ngal boka hon konga chuan sang pui nen chuan mi an fiam hloma thian te u khoya ma soi su u aza tha kania kati chuan an oi lo lutuk chuan chuti chu khoya ma je pangai lo chu ti in kan nui vak vaka karlova kot chu apo kan thleng tamaya reilo te ding chol zokin kalle kan tumawang chuan kan hotlang ta zoka muang lova kalle tura in cha in kan peng dar zuita a in kan thlenga kan kota kanu bu phau chok chuan pari ron chol chhoro hei kol barha ka lo chum chewania ati chuan ni e pari lo chho ngal ro o kan ti ve ngala pari po chuan ole ti pa chuan kan in chu kal pel zuita a thingpui te ina kol barha chum kan ei zo chuan kalle tur chuan kan chuaka kanu in ka thingphur phau dar pa a nui deuh ro chung hian pari tlangwal in phurpui ani mo ati a phurpui lo kati mek lai chuan pari a ve bok si chuan oi kanu zual engtin ngei riat iron phur ve ami ati tamaya kanin puang chu ani ngal der mai pari ti ngai na sele lo chuan papakhatin min tan saka antile no a kanula chuan a oi lovin nui de war chung hian khoi lam tu pa ma ani hlei lovange tlangwalin phurpui chiang lutuk ati chuan pari chuan nui war chung chuan takin kabial pa te ania te an tile vela kanu chu kan kal liam san ta a kot chua chuan sangpui te po chu lo om to in kan kal liam zui ngala kanu min doi dan vel chu pari chuan soin eng tin nge mo hriat theile ati chuan kan zinga fing deuh ber mingi chuan o thing tan na hnu ma kha ke ni kut thlak na hnu ma ni hot lo chuan an kha thiam vekang kanu po in tlangwalin phurpui chiang min tialom ati zet chuan kan nui ar hloma chuti chu kanu po in a hrevek don ani chu sangpui chuan aron ti a chuti kan ti bor lai chuan lian moya pa pumua ka huan kal ho chu kan tok thut mai anui vur le ngala manilo ma za na ka lai chuan kan ser thum le zong tra in ei don mana thingfa khat theu min ron pe ho vek ang cheu an ti zui zet zong kan zak boxi nui zo boxi chu i ti pa chuan kan tlan pel fur maya ani pumua ka nui zo boxi chuan e khai in tluange kati mai ani kha ti pa chuan anui huka chuta kan liam ma deuh chuan sangpui tu bermo kan monu tur chu alaron ti zui hei ti pa chuan min ko ron zuya kan nilawania ti le tlan chiat karol zuya ka thian te chu an nui khek tura in mol lutuk te kan ti le thul kan voi ni na kal le lam chu kan in tlan tam vel nen khiang zo ruam peng po chu kan thleng rang hle mai kan thing fom sa ho chu kan ek ngal mola lian moi te lo la thleng lo nen kan e zo chuan pi pu oi pa chuan kan khek tura rei deuh lek nuwa chuan lian moi te po chuan lo thleng ve ta a pi pu chu wai chun zom zelin kan rilai laya hun engemaw chen uaya kan in then vel nu chuan than sanga chuan in thon ru ho tong u aron ti a kan in thona kan ho talai laya anni point thing tuai jang te in an pulom boka kot chua kan thlen chuan in ngatin kan chola zong tra te chu tel sa vekin kan phur thewa chuan an da a ser thum pum nga vel theu nen chuan an da hloma kapura chuan ser thum pum som le zong tra tambik dewa tel chu an da bi ka mi soisa zuin mon puya bula chuan enga nge lian moya pa in sil kati chuan mon puya chuan o kan sil lo ten lo aphal tlem do na sin in ming kan sil hlei nem nula hon angai kan timai ani kha ati a thanga atong tam lo ber chuan mon puya khan do ta sil chewani kha keipo pari nena in ngai zong angin ania umua ka bula mi esoi apuang vek cheu amol lutuk ati phei chuan mon puya chu min kan bo rona kan nui azave tho boxi kan ngei deuh boxi nen thangala pari kan dem zui ta bok kan nui na sa hle ani zong tra le ser thum kha in phur lang ngam do na mi
thum deuh bul hian thanga chuan a ron ti a ama kan ena anui put boxi kan puan rit kam chu phorin zong tra le ser thum chu kan fun bo zo ta vek hloma muan puya chuan hongu rila tram to zana hlazir veka o ati chuan thanga bok chuan kazir pe to lo pedro maksa chele palang aron ti chuan kan nui khek le tura kan nui za are deuh ta ka chuan kan hodar ta a mi pa ho po kho chunga kal ho vel chuan lo zak ve thawaniang an la toy khomuanga kan in kot chu thlengin parila din lai chuan thilfun ka phur chu thei ngilin ka phur chu ka kewa ser thum chu alum dar ta ka ser thum ti chul chung chuan umin ka char khoma kanu chuan engmo ti pa a kongka alo dakin engma ti in kalo changa zong tra le ser thum aron mungal nen pari in thing phur pui ka seta aron ti a kan thing phur nalama pumua ka telo huan nei anom si lawa kanin puang fai ta vek hi ani ber mai pari po nui ar chungin kom thlang lama chuan apeng thata a kei po chu zong tra le ser thum puana bok pom tran chungin in chung chu kaluta a kanu chuan nui deuh sang chung hian an huana in zuk kal ve nge an ron pe ve che u ati chuan kal ve nang min ron hon ke pani hi kalau ti wata an ve pe nem cheu ve tiang za thek hian mi an pek vek cheu ati le sama ka salo aniang ti ariat noi velin thingpui ka ina in bol turin ka in buat sai ta hala ka in bol zo chuan kanu in kha an tram khatlak la i pe le zong tra khalo ziat la bu den tur ka handa lokange ti ina chuak ngala zong tra te ka zia zo chuan chachum te ka siam ngala rong chu bol chun zom zelin kanaw re mate saju ko lai po an lo ho a saju som ni zet hi an ron mana luang te chu ain ti thein man nem ain ti khop maya zan re te ei hunin cho te kan han ei dona zong tra te alo om noi vel box si nen alo tur omber kapala aizola akal lai ani box si kanaw re ma chuan kanu hei khoye zong tra nge pate te min pe kem ni ati chuan nilove i umami hon ani kha kanu chuan ati a rema bok chuan umami hon a oni kanu bok chuan alo ti le a kan mi ta ui hlitang a reman ati le chuan khoye mi nge i sengotami kanu na lo ti le chuan tukina zong tra lo tum ka hria lom ati tak zela chuan van rem ngoi mai ro kalau ti hluka nia umami chu loi fu ngotang rema chuan alo lati rama fiam thu ti tak deuh hian ben ka tum chuan atlan chia kanaw te pahni le kanu chu an lo nui hoka zan ri te kan ei kham chuan hlazir turin ka in siam lai chuan mami nula in ni ve don to a fim khur de win nungla tlangwal te hi pong nel lutuk lo turania khoi huna ma mi soika in om reng lo tur chu ba ga le khazir lai in la ni a mi ngaya in ti nulat viau po amoi lovania ti in kanu chuan min lo zilin min lo fuya pari lo thleng chowa hlazir tu chuan kan chuak ngala kan ina tanga hlavak lo kan thlen chuan pari bula chuan lian mo yan le kha min thon chu ka hrila pari chuan i chang do nem ati chuan ka salo ka ti a pari chuan a thalom changla ati chuan a mi ati mai aniang min du tak lawang ka ti le a pari bok chuan zanina ole ani po le ti kalau ti anga le kha chang let ri lovin angai sak chea adu tak che ani chuan nakina ile thonanga ani mailom ti arem arwat chuan ole ma se khoya ma soi chuak reng suang che kati a reivak lova kan hlazir na mun tur pukho mate in po chu kan thleng zui ta a ama zana kan zirmu mal lawa wangin kan zir rei deuh hleka zandar som thleng don kan zira kan bana chuan pari chuan ka shila alom mel khop mai ati a voin khamoya pa kha aza thak kan ti thale a kan nui dun thabo boka reivak lova in mangtha in ka chung te po an lo mure thiap to a laltrin chu her eng devin ka in thaka ka muzui ve ta ngala Christmas car alo ni le ta a zantin in khomin ma si thlen in upasrang khumate ina zai khom ani to boka in khom bana piang in reilo te la kan en non zia boka zai pol la en non zo a kan zai khom zui ve ngal mai zela kan hlim viau lo na in kan tui ve ang reng viawa lam po an om ve nual zela ni
cái ní thiền hậu ero làm chu kan dong lo tlang aniang kan lam ve ngai lo zai khom kan pe satli ve view ani ber mai zai khom na in kota chuan than sang chuan zanin chu in thenila ke le chul lovanen thanganen sang pui te tha ho ila anin kan lu ngam lo po in kot thleng ani mai lom nang nin tuang ma mi le pari in tha ve thunganga ti in ron rel ve zung zunga lian mo e chuan apoi hleinem ati chuan apia dewa chuan anin son pheya leng khom bang ngak chuan an lo thu thapa leng khom po chu an banga an tumang chuan anin thena mon pui nang lo zuk chang nai te lian mo e chuan atia mon pui e chuan mami te chu lo zuk kheu ngal wata parinen chuan mi lo kal lo nalam veng thlang pan nalama chuan an kal puya mon pui e chuan tlemin pari le asanga chu akal chak puya lian moi le tluang mami chu a thla fal ve dewa lian moi chuan tluang mam manzan kan hlazir zana pari soi kha iti tak takem min ti chuan zak le lai deuh hian ti tak take ma se min du tak tak lawang in hausa si ka ti chuan ka dara min khoi deuh sak pa hian khatin hausa min ti je su kan hausa lo ati deuh luka kanui dewa tluang mam karon soyang khan ma na tang khan ka thin lungai thi thei to lo ka mangai lutuk che ati chuan avalom om ve ke point ka phu lo ma nila ka du che lom kan ti ve a kalom lutuk tluang mam ti pa in ka bianga minon fop zawa kan hnunga minon phatur an omowang chuan kan kal sak ta dewa parite chu phakin kan in po chu kan thleng ani deuh ruai mai lian moi bula chuan hemi thleng hi min thla mai ro u ka ti chuan ka kuta min kheu zeu pa hian ole ati supa andinga parinen chuan chukthla in kan kota chuan kan handing deta in mangtha in chung lama chuan kan lu san ta a nilai ne ania jingkara chuan bu deng tura ka chuak chu ka ma deuh bok nen tu ma deng tu dangan lo la om lova bu deng khol nei tupa pupiang lian ate chung po chu an lo la in hong mu mal lova in noi an bu deng khol in panin alo la chuk chau hi alo ni ve boka pa phok deuh ti taka e mami iwa ma ve nang hi chu o katlang walai nen hanin tong ila chu ka wa chua don lo ruwa che em voin ma si roi thing phur chu kan pa ni ni phur te ang kan khot lei rol mel thaber ne na mas thing han phur kha achak om e mai alo ti fiam thu luama an nu chuan tuk ver te ron dakin mami ka du lo min sualang tiro nui chung hian aron ti a pupianga chuan ipisua kite ka lo nei ma hi chu o apoi te zong ani hi an ti fiam thu le rama tuk chuan nei kham chuan ke ni thian ho po ma si thing phur turin kot chua chuan kanin ngak khoma midang pon lo om nual to a lian moi te thian ho po lo thlengin mon pui chuan sang pui te veng la hi an thau tlai thei lutuka rol hi an pol man lo ni ber mai fiam thu chuan aron ti a sang pui te po chuan on lang zuin kan phur na tur te kan han sei ho ve a aminol pui chuan karmola an phur ngei dona ta chuan kan kal ve mai don em ni kan ti a ma se than sanga chuan khiang ro ruam pia phia pui per pheya khan khom maro chu atama ta chuan va phurila tu te ser thume mo kan rupa don nia lian moi mel zau pa chuan atia lian moi chuan kapa ten kal dona achi lo ati chuan kan nui ham hama mi phur lo na lam khiang ro ruam lama chuan kan kal ta a avala deuna in phia pui ruama chuan khom maro chu atam khop maya reilo te a inform nga in khiang ro ruama chuan pi pu wa yan rota ta chuan chol pheyang an tia wang chuan kan in thon ngal mol mola kan hole man chu ani der maya mi pa hoin an putur an han lak zo chuan kan ho phei ngala lian mo e soi ang nge in anu le pa te huan kal tur chu kan tok ta nge renga rin lo dewin lian mo e pa chuan ma pui i thian te chu kan huan aron kal pui ta che zong tra le ser thum te poron lo pui ro ati chuan mon pui chuan kapa mua i phal tak tak mo kan lo kal tak tak do na nia alo tia pi so mi chuan e lo kal ro kan mo nu tur ten ni sia aron ti chuan
kan tre ta hluta lian mo e chuan kanu hi mol lutuk ti in kan nui vak vaka han sanga chuan khiang ro rom panga kan in nga kanga kan local don nia ti in kan in kal pel ta a khiang ro rom kan thlen chuan rotna dangan nei le ta a kan phur hi mas thinga ni sia handa ila ikal thleng u an ti chuan in lam chu kan pan le ta zoka in kan thlenga kanu bulaka soi chuan kanu chuan a chu tianga thien ten an ti chuan zukal ula ni mailom alo ti sam eta kalom le a ma se mimel dan vela thil hi alo thret hiam deuem ni chu o katiril ruwa kapa ipte pui chula in chempui ka ken ve thin chu ka aka pon lama pare nga pa in ti in kol bar haro chu ka keng chuaka kanu bu thlei chuan mi zinga midang te ai khan inin du sak u chuaka nge amoi lawania nui chunga ron ti chuan kanin ngai zong re re lo katia zep eng ang ma la e kan hai lo e mai kanu chuan atile a ani leng tin ngei riat kati chuan mania midang in zong tra voi khat e velan online nang te chuan keima ni le ipu te pek thamiron hon kha lian moi min za dan reng reng atang te hian e ka hai lo thrim thrim kanu chuan an tile a nui tet tet chung hian ateu lo e mai a kalati zui khama pare po chu lo thlen chho to in kan kal ta a lian moi te huan kan zu thlen chuan huan hung na chu bog in a lo ti chia ta wangin pu mua ka chuan a lo siama than sang ata chuan siam pui lo kang ti in thing tuai te sa tin an siam pui ngal mol mola ke ni ro chu ser thum lo zuk lo ro u an tia wang chuan mei che ho chu thang lam panin kan kala thama chuan pi somi chuan bal le basha te lo chumin ron ei phot ro u ati chuan oi ke chu ina kanu na lo chuma kain ei puar to kati chuan kha pakhat tal hi ei ro pi somi chuan ati tlata wang chuan pakhat chu ka eya pi somi hi nu tha deuh fiam thu du ve deuh tak hi ania ka ming kher lamin tlong mam tham cha ra in pheyanga vào hru lami so lo ro u o thehlei na eina sa a so ilo tir don nia ipu o ipa ina ti minan ti khera keila ka zak deuh boxi kanu somi hi a iti howe a katia reivak lo nuwa chuan ser thum lo tur chuan pi somi soina lama chuan kan pheita a ser thum chu lo ra hnem nge mai ma se zu wa lam pona lo eina sa a chu wang chuan kan lo pon ui lo ni chu kan hret hiam ve mai renga lian moi te ho po huan mong lama zong tra lo tur chuan an chuak thla a an zai thavei ul loma kan lo du tok don tia chuan ka zun chuak chu huan hung na lam hnaya chuan ka pheya ka zung hoi vel chuan bong ni om tak hi ka muta a kia lo in khai vuwa sang pui pari hei pa mua ka thanga bong a ok ti in karak chul maya alulam en na chang ka thalo bok nen bong ni nge ya ka nga ya rami chuan vakal pheidevin thama pu mua kom chu awa pa mua ka chuan bong a ti pa chuan a ron man mo khop maya alo thlen chuan an en chiang chu saza chal chu lo ni in e khai hei saza ka o ka ni hi a chal le ngal sangpui lian moi ta zuk ko to u ati chuan sangpui le pari chu huan mong lampanin an tlan thangal dora ramile mingin en chuan pa mua ka saza o chu kan va en ngaya bong emo ka ti maya sin alu ka mu chiang si lova ka ti chuan pa mua ka chuan in va local van nei ve o saza in chandon ania anti a mingila chuan chan rengot te chu kan nei don si lo te chuan aron ti chuan pa mua ka chu anui huka ramsa te chu chan ti chuan a chan tu chuan an nei ti na lom tuilo va choi ro u a ko chung pu vel na tur ati chuan nui hok chungin kan pheya lian moi te ho po tholoi lo tlan chowin zong tra po tle ma zong chuan ron lo mana keni po chuan plastic ruak le tui thol om angang chu la in tham kot tui kurlama chuan kan liam zui ve ngala tham kota saza chu an ron zon pheya a lian kan ti khop maya pi so mi phui nam le eng i lo zong khom po chu lo thlengin ava han ti zia em ve o eng tin nge iwa mu a ati chuan sangpui chuan hei luang ma mi mu hian ya bong atia ka pa mu ka lo thela saza ni ti kan hre chau ti in kan nui dara pu mu ka chuan kan nom di dia chu ti chu ni lo sela a mu tu ania a bo paman tur ania sin mole ati chuan
boya pa chuti ni chuan asa kha kan pe hnem dewanga a bop man aya pi so mi chuan alo tia ni a mutu ni mana le enge mo aya kan pe hnem mai don nia mi zo dana heti nga thang ok te an lo mu hi chuan a bop te hian in man tir thina ma se voin chu chan tur kan nom di sia a bop chu kan in man tir lo mayanga mit var mana le enge mo mana kan chan theu ba ka chung klai kan le don nia pu mua kan ti chuan mon pu ye teu chu an lo nui ring na samaya lian moi chuan le lam hoi chung hian a pa chu ava mol ati khum bai bai ya an nui tlora sa chu chan zui ngal molin mi pa ho chuan nuwa man ti in an du in mi an tir kwal vela pu mua ka po patha ti taka alu le angum bak chu ok tu sala du lova an chan dar zo vek mai pu mua ka chuan tham kai che na mi hi luang ma min la se adang khala theu ro le ati chuan mi pa ho chuan mei se ho chu mian han fun sak vei zung zunga ke po pu mua ka chuan min fun saka kapu min pe tam bi khera aza thak kati deu deka kapa min tiro te chu min lati tak zui an lo nui khek tur hloma zong tra nen ser thum nen sa nen kan ri tho ta jek mai ka ipte a phei chuan pi so min so thing purun zung ti velte lo da nui boxia ka ser thum phe chu lian moyen arukin min a sak taringota kot chua chuan han chol thanda in pu mua ka chuan tu ma a hot lang thei lawania hei sa hi kanina kan lu pui ve kangai chu ti lo chu ka ok thei to lowang muan pui le than sangan an zonanga an hnunga midang in zuyanga mi in tu ka nge an ti chuan ka pa mua ka man in ti zelang nui mi alo turania eng tin nge man an ti chuan a ke a hruina hling in tianga a ti chuan pi so mi chu ka va ena an nui dewa wang chuan an pa thil soi chu ka oi lo dewa a soi yang chuan kan in zui lut ta a kha chunga chuan tu ka nge an lo ti ta nge renga muan pui chuan ka pa mua ka man tia lo changin eng tin nge man theya an ti tak zela chuan a ke a hruina hling a ti ta thlap le ngala mi an lo nui zela wang chuan tu ma in sum thei ta lo chu an kot kan thlen phei chuan kan nui na sa khop maya reilo te thuin mei cheu chu kan ho dar ta hloma kanin akpur ang reng bok sinen enge in ti a min lo ti deu he ho hloma kan ramwa ka lo mole te kan han ti ve a in kan thlen don chuan kanu kota thing singin lo oma pari in va hlo tling om ve alo ti chuan pari chuan hlo tling te reng mai luang ma mi phei chu hlo tling takani a ser thum lo po lian moi na chok ring wa talom an tilang langa pi zoli chuan a eng te fakau nge in hona chu ti em in ron in a puar le atile a pari chuan mami thil hon kha en lai semayang ti pa chuan an lampan chuan akal tlang thangala luang mami po chu anu chuan thingpom chung chuan azui lu ve ngala luang mami thil hon an han en chu ubiak enga luang mami pa chuan a eng titia hoi lam sa sa nge mami ati hluta umua kana o ka lo mole kati chuan engza tin nge chan chewa iwa hon nem ve a kapa chuan atile a chan tu za te kan soi chuan kapa chuan a saza chu avalian om vele ati chuan ka ze pe si se du tabik lova ka mu masak ber ani thule umua ka min ti dan chu ka hrila kapa chuan mi an that chuan ram sa chan dan le ti dan phung chu ania avatilom om ve chu tianga chan tu a muna om nual le ngal phei chu chu tianga ron du sak che ngai lo sin le ati bai ya kanu le rema chu an lo phur le mai kapa a mutu ni lo ma se an ron du sak thowang rema chu an lo ti a heng chom he dang te hilian moi nu ron hon tir che ni mo u so mi te nu pa chu an vati tha em ve kanu chuan a lo ti a kapa po chuan sa chan na tur chem puilak pa chuan ta mai cheu hian o ti in anui suka an chan zo fel chuan tlan te chu kovin hei ipi te han le ve to umua ka o au ma mi chan ti la ati chuan ma se api in mi to i hlitang e tiro o rema chuan alo ti le rama rema chu kan beng kora in bol turin bathroom ba chuan kalut zui hala zan re kham chuan in khom tur ka in siam lai chuan kong ka kik thom alo oma kanu chuan lo lu ro u ti in than sang le ram chul lova lian moi te pathum chun lo lu ta lian moi chuan ipte pui hian ser thumaron aka
za mel deuh hian hei ser thum ti in kanu chuan alo be ngal sok soka hei meiluma hian ron thuro u ati chuan kapa po chuan lian moi bula chuan ipa in sa o la mami te non chan tir nem mai sia kan lom tak takani ti in lom thu te lo thil ve boka kanu zual luang mami in khom turin kanon somania o than sanga chuan ati a som ro u kanun alo ti chuan lo han kal ro parinen kanon kalang kalau ti sama chun lo wa chuan parinen kan som chewani maya an ti le chuan sangpui te na ke ni chu kan ti khom do na kalau ti a sangpuin heta ati si than sanga chuan alo ti a ati mai ani chu kati le lai chuan pari chu lo thenga atum lo deuh than sanga te an mu chu hok deuh takhian a ve ringot cheu chuan ti deuh hlut pa chuan kabul lama chuan lo phein dara ri chi bok nen in khom tur chuan kanin zui chuak tangala lian moi chuan kanin lama kualang u hei ipte pui da lok ta duwa ati wangin lian moi te in lama chuan kan kal kual ta a lian moi te kot chaka lo dingin lian moi ipte pui da chu kan lo ma ka lian moi lo le de nu chuan biakin lampan chuan kanin zui tangala zanin khom bana lata kan enzo nu chuan kan ho a labu te inda felin pare nga pa in meilum kan aya pare polo thleng zui ve maya kan pahnia rei vak lo kanin hemlum nu chuan leng khom tu chuan kan chuak ta a ro mingi te ina in nga khom kan tia wangin mingi te in chu kan pana kanan thlen chuan sangpui te po chuan lo om to a len khom na lam chu kan pan le ta a chumi zan chuan leng khom an tamin lam po adom ve deuh naka kan zai tu yang reng khop maya dar som pahnih don chu kan thlenga kan bana chuan lian moi le chul lova mon pui te chuan min lo thlan tuma angai lo zan rei to sia ti in kalo nara naktu zan kha in inani ar kan ti o mon pui na ti chuan kan kalsan ngala December ni somni pali urlok ni chu lo thlengin mitin mai chu in su faile in ti fai velin kan om hloma athanin zinga tangin changan denga athanin tlailama denatan kan chi aboka Christmas me hi chuan mitin hlimna avani tak em ka tiril ruwa choi khama chuan keini po kanin suwa parnen chuan changdenga in hlo kan tuma wangin pariteina chuan ka chuk thla a parite changchu kan deng masa a kan den lai chuan lian moi ten lo kala idina kan lo kala inuina lo soya kan lo thleng thale ni hi mon pui chuan tia min han den pui bor ta ka chuan rei lo te kan deng zowa kan changpo rei lo te kan deng zo tangal mai renga kanu chuan lom thu te chu a hril luam hloma than sanga chuan kanu zual zan chu heta kan ti khom don tak tak ani o ati chuan kanu chuan in du thu ni mai ron kang ro alo ti a chu ti lai tak chuan tlang aw ron avin pukhuang an na la si pui roma savo mina se a azon turin tlangwal zong zong tho chuwa vek tur ti na ron aw talau lava lian moi te thian ho po chu rol thar thazarual ti taka an tlan chuak ngala kanu chuan mami pukhuang ata in lama chuan kal ro u tluang te ban ul ron po ho tu ni kha kan ta na thata tangkai nen avazia lo em ati chuan pare nen chuan kan chengal sok soka pare chuan min ron som chawin pukhuang ata in lam chu kan pan ngala mian lo om nol to a thingpui le tulang ang boi puin kan phengal dor dora zan re ei hun vela chuan pukhuang a chu non zon thlenga anna thokhat viuna in thi lo omero ani love an ti chuan mi pui om ho po chu an tho huai hlom thei hiala liam zon tu te chu thingpui te lo pein lian moi te thian ho po chu chau mel deuh hian lo thuin mi an lo soi savel khang langa in tinila to hle mai te min lo ti in an lo nui tho loma thingpui te kan sem zo chuan keini po kan ho ta a zanin khom tura ka in siam lai bok chuan than sang le chun lo wate chu lo kalin ar pahnih hi ipte anon aka khoi ange kan daang an ti chuan em khan khu ri mai ro kanu chuan alo ti wata kapa chuan in khom chung chu u chuang ateina khalo han lenganga in khom bana khalo tal sakang cheu in pu thiam om lo mai zan lai anon kang mai don nia ati te miela kanina thil ti khom su alo rem ti phian ani ti ka hriatin kalom ru le a parin minon auta ka chuan kan chuak zui ta hala in khom bana chuan hla chu en non le lokin hla en zo sang pui te ngak turin an ina chuan kan chhawa kan leng khom zui ta hala urlok zan hi chu mitin kan hel hol nge leng khom kan tlemin kan tui vak lo
baka pukhuanga hliam pui tura om bok nen nu le pa te po an tem pha deuh hlek boka lalinga vel kan sak nu chuan kan zai tui ve deuh hleka zandar som pakhat vela chuan rin lo takin leng khom po chu kan tam le phian maya keini ho po midang thutna kianin kan chuaka lian moi te thian howin pona min lo nga ka arukin arwal lo dewin kalang tiin kan liam zui nu dewa chuan min non zui ve nga la kanin bulloka min non pha a lian moyan kan ina tel lak lo pangai sin na ti chuan lian moi te in lama chuan kan pheile ta a tel lak zo chuan a sanga thangale mingi te chuan pari chu juk makin midang zong chu kan ina kan lo oma meite chemin ka pa ar pu sa chu lian moi le chul lova han sanga te chuan an han chan vela so hi no ni thum vel tal chu chumang u ti in cha chum chu ka siam zui nga la pari te po chu lo thleng chowin meilum kanin chan lo wangin a then pona leika puya tharal lam lo chuak eng lomin an om hlom boka kanin hi aminga rang va in ilse pani wangin bedroom a hladeu bok nen kan tong thom chu ka chung te tan mutna tanga siat pha kan lo boka azia ang reng viau mai kan thoma na em san lo nen han nui le deuh hak hak ero a om thina mon puya chuan a sanga le chul lovate chu a besur sur hi kawa muwa anin kheu zeu nu chuan keile sang pui lian moi le than sanga ti lo chu pona chuan an chuak ta veka keini pali chuan ar chu kan kang ta a pona anni point mei chemin an ai kuala an nui le hak hak thina keini in chunga khum pakhata keile lian moi chu thuin thu thleng sei lama chuan than sang le sang pui chu an thu thunga ka chung ten ron tho chu ka hlau ang reng hle mai akha to ka tho sekin kanu le pa te thom chu ka wangai thathina an mutui le ti ka hria chon tlem chuan ka omanuam deu sang pui le than sang chu tap lam hoi lo zong chon le laman hoi ta daya aba khanin thla fal dan om chuang hek lo le keini po kan bedroom lam mel pa na rem chang ani nen le lam chu hoi ve in akha to chuan kan thil kan chu lian moi na choka eng tak tak khan soi theina wak ni hek su lian moyan ibula omreng hi kawachak tak em ati chuan keipo kaloti a chu deuh zong chu kan soya ni mai ka kut von chunga khoi neu pa chuan kan in nui le sei thina aba khan thlen na chi le enge mon na chi ani lovin thlen thui chu katum lo rim sima zanlai ara khuang thlei tia chuan ka thowa mon pui te chu kovin an lo luta ar sakan chu suan dain thingpui kan luma engtin nge kan eyang choi pa ngain nge kan eyang ka ti chuan o an lo ti hloma a thanin chon en ein a thanin ar salong an ei boka kan dei zo chuan tha eng to bok nen pona an mei chem laling vur ai pa chuan thingpui te chu kan in pa a mun dang danga po nui ri thom chu hriat tur tam hle a keini po kan nui le ham thina sang pui chuan hong tong u ti in ho na rota a thanin alama an lo ti takna in leng khom thom om to bok silo nen kum hlui thla jana chuan phal lo phang ramiten an lo ti ve bok nen ho chu tha kan ti tlang ta a kan vain sang pui te thaila moi le pare chu lian moi nen kan ho thla pui le mai don nia mon pui na ron ti chuan in chu khar tha in sang pui te thla tu chuan kan chho ta a kan in lan thei lo nuwa chuan lian moi chuan min lo zon te ati wang chuan ka sol chu ka zona a vot bok nen binang pon in zon ve tho lom boka kan kal khang deuh lek bok nen lian moi a chuan min mangai thu le min du thu chu soin min ko a kei po chuan ka du le ka mangai voi khat ton na ani thu ka sila lian moi chuan englai point ibula om chak ma na ka lain ka pa in metric chu ai zola min kalti ratum mel sia engtin nge nang ma mulova ka om theyang le ati chuan kei po chuan chu thu a soi zo chuan min ti hnim hmal rui theinia tak tak ni mo ka ti chuan ka pachala te po le kha thon to ati tak zela chuan angai na po ka sathiam lo hle mai keima zok tak chuan lian moi chu ko vong vong hi ka chak hle maya ka sathiam lo ka hnuk hi ul deuh hial thein ka sia zoi te hian i om lo te chuan ka ti thei troka ani po chuan arin ain ka lo mangai ti asianiang kalpa in abiang chuan ka biang chu ron sik tir pa chuan lungai su ibula ka om thei lo ai chuan sikul po ka bang mayang ati chuan a thalo chu tiang ka ti bok sia kamit tuitla chu ka sol mor chuan ka suwa
kan thian te chuan sangpui te in bula chuan min lo ngak reng to chu ni in kan in mang tha hloma ke ni ero let thale in mingi kan tha a ke le pari lian moi le mon pui a chau kan ni ta kan in lampana kan chuk chu ka o vela tangin ka dik chi alo ti chu pari le mon pui te chuan an lo hret hi maniang ta hian lo omula pari ka juk thange karon som chole don cheunia moya ati chuan pari chu kamang tha a an kal liam fel tia chuan lian moi chuan min ku pa a ka moi ron sik tir pa chuan luang mam ka mangai lutuk che ati a ke po chuan le kha voi khat min thona tiang em hian ani mo ka lo mangai che ti pa chuan a oma chuan ka bei thlapa luang mam ibula lo chuan khovel khoi mun danga ma hian ka om don lo ati chuan ka mangai na che hian le khazira dang lo che a ka thin lung hian eng ki ma thiam na te du sak na te a hlan che a ka mi te ro hian eng lai po in nang hu lo che hi a hlau hle thung si ka soi pa chuan ka mit tui chu dan rol lo hian aron dir zung zunga ani po chuan wang kho mun khataleng za a khat to ka in mu ringot po hi katan min hnem tu tling zo lo eng lai po ikiangom hi ka vadu tak em ati chuai ra ya chuta khuri lo chuakin menon fop zeu pa chuan kanin tha ngal thuaya kan in lampan chuan kan kal zui ta ngala mon pui chu kan kot chak lo ka chuan alo dinga abul kan zuk thlen chuan rei lo te ding hovin kanin mang tha zui ta ngala in chunga lut ngalin mai te kan phi le te te a kamu zui ta ngala mun muna chuan ril ruwa thil tam tak alo lang zut zuta eng ti ziange ni ang tiang hinula le tlangwal te in mangai da nem ni het yang em akalak nat voi khat lek le kha min thonin min mangai thu min silania keima zo khian kalo mangai hle em ni ang ka zak theilovin ka du na ka tilang ngal na salutuk chu ka in thiam le lova ma se ka ngai tu apiang hian ama ka du na wangin ka thinlung chu ka thunun theingang silo ma se eng mangai na nge ni nga yang ka sa thiam theilo ama kha chuan ama ka ngai tu chang po in lom na le hlim na ka nei ru ve thin khania ma se ni to lo an in le ama ka ngai tu apiang in lung chiat na lo thlenga ka thinlung chu tra le rum na hlirin a khat zel box si tiangai tu ne pa chuan ka ching zui ve ta a atuk jing khuwa chu lo warin ni chu rolin ka thowa ka chung te po lo tho de vek toin rema chau alo mu to a ko wardon na yatangin dar kar khatle achan ve vel chau kamu hil ve ang chau ania ma se men rei zan le tlai war zan urlok zan kha ani mia ba chung te laka po in thupa olin phat marte chia mangai lova mai ta phia thing pui ta ka in zo chuan tui choi turi ka liam zui ngala tuk thuan ei khama chuan Christmas ni ani angin thom no thar nen in thuamin in khom tur chuan kanin buat saya cho kan nei lai chuan kanuin voin chu choma chanu zan thlenga he heu mai lo tura min cha wang le kei point Christmas ania wangin thata ka hun mang turin karil ro ain buat sai sima ka in siam zo chuan pare po chu lo thleng chho to bok nen in khom tur chuan kan chuak zui ta mala Christmas sun chu kan mang zowa atuk roi ni ania zinga tuite choin in suk ngai te kan han in suwa chamalam chu ma si nga na in lama len khom tur ane wangin hetiang hun hi chu nu le pa chan ani ida wang chuan ina ka oma roi cho tu ta chumin ina bungbel le ti fai ngai ang te engemo ti pa chuan ka zaira drata arukin mon pui le than sang ta chuan kongka tangin min lo bi reng chu ni in kan muthut chu ka phuna sa kher mai in mol lutuk ti in ka hau zui ngal chula ilo zai thiam hle mai ti in an nui kar kara nakin de wa chon lian moya a sanga chul lo wale thanga ta chu lo thleng thazuin an thian ho chun kim le ta veka kanina chuan roi the hun ngakin kan om tarenga chul lo wale than sanga chuan pari kan juk so mange tin an chuak zui ngala pari te lo chhole chuan a u ting changron keng chhovin mi pa ho chu kan lei kapuya chuan an zaira drat loma a hun lai ne wangin Christmas la te an sa an him ve hle mai chullo wale thanga ti lo chu an zai thiam viau hloma a chang le an han nui le bok boka parin an chuan thing pui te lumin in chung lama chuan kan om thunga roi thedar lo ri in ma ni in lama chofun la turin an kal sang sang hloma lian moi te thian ho po chofun la tur chuan an kal ve ta hlom boka kanu lo ho chuan roi cho tur te chu ron fun ngal bor borin roi the tur chuan ma si thlen in lampan chuan kan kal khom so so hloma roi the na mun tur kan thlen chuan thalak na black and white chu bazar li na chuan kengin
tha te kan han la hova ma si roi chu hlim takin kan kil ho ta ani sang ja ko somriat pali December ni som pathum kum top ni nung ber kan lo thleng le a zinga chuan chang kan denga tuk thon ai khama chuan tuikhur lama in suturin parin en chuan kan liam le a midang in suan lo omwak lova midang in suturan lo kaltam ma chu in kan in su thuai thuaya chomalam chu in suk le khoi turom ang te kan khoi zo a chanhuwa her titia chuan kanu in iniruatin ka ko nga nuam lo dewa mami khan changmin lo den puilok sela tia i han chodo nem niang ati chuan ka han chawanga ni mai lom in lam ti tur ka ti fel zo to lom tia in siam zui ngalin kapi te in lam chu kapan chawa sang pui te in ka thlen chho chuan than sang le lian moya mon pui te chuan sang pui changan lo den puya khonge ipi te in lamai kal do nem ni min lo ti vara o in den angkha kani ka han den pui velok nge kati chuan mon pui chuan ka bana min lo manin sang pui te chang hi thun khate mo chawom to a min den zo pui la ipi te chang chu kan han deng le don nia tia min lo chel tak ta chuan chang boi du lovin ka den pui ta a reivak lo kan den chuan kan zo chu ani ta der maya kapi te ina chuan kan pheya in nai te kot zol po in trom pha ti an ni a kani po chu changdeng tur chuan a lo in ruam man ve meka adeng don chi tia chuan asuk von lai chu an lak saka an deng zui ta ngal maya adeng tulaman thaboka rei lo te a kan deng zo ta mai renga in chunga chuan kapi chuan lo nu ro u hei kol ba sha le thing pui thei lo in te u mam boi i thian te churon lu pui ro ati chula kani po chuan avati zia tak ka hu phur te reng nen min den zo sak veka kalom lutuk ti in lom thu lo sei chul boka sangpui te in lama kan pheya sangpui ka ho thlange ka ti chuan mon pui te chuan thlai nga em nui chung hian an ti a chhun enga te chuan ngai bik nang baga chhun enga kholaya kal ho chu ka du lo ti in sangpui te in chu ka chhuwa san nga la kalpa chuan keini ho hi kan lai tok ang reng in tinula viu do nila kan la hun chi box si lova nau pang charil ru le khosarual kan ni to box si lo nen zirlai chu ni loila in leng nei ve tran om chu kan ni tho mai ti te ka ngai tu a lian moi te ho po chu tiang bokin in ti tlang wal viu langam chi si lo nula rim em tur chu an la ni bik chi si lova kan lai tok lom hle nin ka in ria a kan in po chu ka thleng thla chu ani le dera zan ri ai kham chuan lian moi chuan kanu pocket money min lo pe ve te zanin chu kum hlui kan thla dona ar kan kang dona tel tho kangaya ka thian ten aran tho dona tia kanu ka dil chuan kanu chuan in khom lo te khan in om mai mai ange ti pa chuan cheng som panga chumin on pe a ka pa chuan mamboi kha bel te ka sangada kha luang mami te petharo o ati chuan bela sangada chu ka va ena bela ken vu te chu a kanu na khan han fun te kati chuan kanau te chuan awmoi apa in umami ei lo hlau te mai ania man lai na sei to an lo ti ve a kanu chuan ava buai thak zanin chu iron ru thut mai do nem monile sanga fun chung chuan aron ti fiam thu zuya fun mai te kati lai chuan kau thara chuan mai a kei aya nu pui nei masak te ilo tum mai ange aron ti fiam thu zui bok ta ka chuan kanau te chuan kau thar nang te chu ngai zong poi nei hau lo kha au moi te chu kan khuwa nula mel thabera ngai zong ania an la ti zui zela kan nui te ta kapa chuan bi ezo ma in tu ma nu pui nei lo tur a lo ti deuh chuara ka chuak zui ta ngala za zel thil ken tur om bok nen midang po som boi talem lo chuan luang ma mi te in chu kapan zui ta ngala in khom tur ka in siam lai tak chuan kong ka kik thom lo omin kanu chuan a lo chhona lian moi chu ama a lo lutin e lo leng ro meilu ma hian lo thu ro lo ti pa chuan kha eng fun ngei kena a lo ti chuan lian moi chuan hei ka pa ten voina dil sanga an juk mana luang ma mi te petharo min tia karon pe cheu ati chuan kanu ma chuan ada a sanga fun phel pa chuan kanu chuan lom thu sei ngal bor bora
kapa nen sanga anan mu chu an lom ve hle maya kapa po chuan khai avatui don ve cho tola da ro khai ati zui ngala kanu chuan cho tol lak pa chuan tiang te mi ron pek kan lom bok sia in sal zok lova man te po aman om te lul nen ma se kan lom bok si an ti ve le luama kanau te tlan te le tluang te chu chuak to in remai ro chu la chuak lowa remai in thiar zo lo lu chuan umami sanga min lo pelo avalian lom ve ka ei chak to lutuk ti in sanga chu a khoi let vela ma se umami ti lo chu kan mi ta ui hlit mayang ka chua phailai tak chuan a lo tia rema chu imol lutuk ti pa chuan kan beng deuh zot zota kanu le pa te po chu an lo nui ve hok hoka lian moi bula chuan ipa chu ava phakar ve mania khan kan man dona karon so mang chamin ti sia voinan lo zuman le ni mo kati chuan kanu chuan o ikal ha ngai lewin anon pe che lom alo tia kapa po chuan atamai mai thin che hian o ti pa chuan an nui hok hoka parite kan langak bok nen meiluma kan thua kanu chuan mi hmu'a le mi hriata te khan moi lo deuh tenin omange phim khur taka nun tur ania ti in min fuya kapa chuan langwa lai te chuan min dal tu piang hi sut pop pop mai tur apoi reng reng lo nula te hi han ko azenila fu amol mol hi om thina ania alo ti fiam thunga kanu chuan imol mai khokhat langwa lak ber ang zia zanga ati lai tak chuan pare chu mon pui nen an lo luta kalang umiang ti pa chuan ka thowa sol batin labu ka kenga in khom tur chuan kan kalta a lian moi le mon pui bula chuan in khom bana piveli te in bula min lo nga kung cheu o ti in biak in lam chu kan pan chho tlang ta nga la kan in khom chu kan bang har ang reng hlea kan bana chuan sang pui te nen chuan kan kal tha a leng khom turam mingi te ina in nga kan tia wang chuan par nen chuan kan ho tha a piveli te in bula chuan lian moya mon pui le chul lova te chuan lo oma kan in lampan chuan kan suk thanga la mon pui le chul lova chuan par in siam an zu nga ka an lo chho chuan meite in ailumin thingpui chu mi pa ho chuan an ina anin zo chuan leng khom tur kal zai chu kan rel ta a pong sen tlai war ngot lo tur ania kanu chuan a lo tia kan tlai war don lo kan thil kan ei zo a kan lo hoang tia changin kan kal ta nga la mingi te ina chuan kan lut chowa sangpui te po lo om to in leng khom tur chuan mingi te ina tang chuan kan chuak ta nga la kan leng khom chu kan tui vak lawa mi an sa hokin kum hlui thla zan ti taka hal pu an hal na sa bok sia no pang chen khatin chin sia ten lo khong vel rol nen azai tui thei tak tak lawaniang dar som le chan vela kan banga ar kang tur chuan sangpui te in lama chuan kan chhota a sang le thang ate chul lo wate chuan ar chuan lo chan meka kan han thlen chuan sangpui chuan lem chumin ar sa po chu akang zui ngala meilum kanin chan chi alo nen sangpui chuan kota mei chemorata an kota te deu wangin sangpui nen chuan kapi te in kot zola mei chem chu kan wadila kanirwat te chu lo lamengin indu le chem ro alo ti wangin kapi te in kota chuan mei kan chema athanin in chunga ar sakanan villa athanin pon lama meiluan ai boka achang le kan zaya achang le kan han nui le bok boka kapi chu zunzungin alo thowa mamboy halpu tuma haltir su o kalung phui na zo lawania aron ti a ole kapi tuman kan hal don lo tia ka lo chan chuan mutur chuan alut le ta a lian moi nen chuan sol in zon in sang pui le than sang te pon in zon boka ramile chul lo te po chu anin zon ve boka kan hlim ve hle a nakina chuan in chunga om te po chu lo chuakin kan va in pona chuan kan om ta veka Christmas la te kan sa a kan khe chuak mumol lo thin bok nen mi pa hola an omoi lo lai alo ni nen kan zai chuan kan tlei rol nui du a kai chuaka kan han nui le ri thina ma ni to ka kan hlim ve hle ani zandar som panni ari chho vel lai chuan kan bul ngai ni lawa halpu apuak na sa hle a mi zong zong chuan lameng fekaniang ti tur khopin homa tama dar som panni le chan ve vela chuan kan ar kan chu kan eidona hu hrianga kan han suaka laltin engbak om heklo kan ar sakan ei chu anem deuh nuak maya kan han en chian chuan bok bon deuh hli hlo nia
thir bela chuan ar sa lo mang reng lo wa sang pui chuan laltin eng nen chuan an chhur chu an zong vela bel pakhata chuan ar sa chuan lo da aya kan ar sakana chuan bokbon min lo thak sakhi lo nia sang pui u hi fiam thu du ve ang reng tak ni in ani lo churin tur dangan lawa amut na kan va en chuan alo mutui na lo nar na samaya kan nuya za boxi ar kan chu kan chuang lum le a ar kan chu kan chuan lum le lai tak chuan kom chaka in ti boyan oma kan tlan chuak veka ro thang le soi loi ten lo nia in sual du khop hian an lo in niala an re vele mai na in anin ti thin urna thu le la om chu than sang le lian moya mon pui te chuan soi tur ngu mal pon kha chuang lo a ho e mai anon tilut nang hloma a ei thei to ang e yang u an ti chuan thir bel chu kan han honga mai pum hi kan ar kana chuan a lo om le ta luau maya a hong tu than sang a chuan ar sa chu valian vele an ti zui bok nen ei siam thei po om lo chuan kan nui ta tlora kom chaka chuan nui thom lo omin kan han en chian chuan nichina in ti boy ro thang le soi loi te khan lo nia sang pui chuan nil chepa mi in ti der vela ni mo kan in ti boy dere in ti vela mai hi mama da ni shim ati chuan sang pui u chu kan veena alo nar tlur zuya than sangan ake hnuai khan dek te u ati chuan kan va de ka alo noi chiang khop mai he aron ti zui chu kan nui na salu tu ka alo thowa a thien te chu ko lutin an ron nui lut ho le nga la kan ar kan chu kan ei dona chul lo le thanga chuan anon suaka thanga la ngoi choi fiam thu du ti taka mai le bok bon chu cho tola ada hei hi usoi ta thien thum eya an ti zet mai jong kan nui nge ka kan ar sakan mumala ei thei po chu kan om talo uro thanga usoi le sang pui u khu ma ta chuan kan nui hlanin kan ar sakan chun lo ei phai duak le tangala thanga chuan ei kha chu ro u kharam sa pathumin asa san chu kha aron ti chuan sang pui ngei lutuk chuan a u te pathum chu mun phia in a hol chuaka kan nui na salu tu ka talangin mei che ho chuan engma kan ei lowa kan mi pa te po thanga le chul lawati lo chu ei mu malpon om lo ti ngai na dang om chuang hek lo ar sa noi la om le chotlem om chu ein kan in seng fela kan in seng fel zo chuan kan ho zui tamaya kan ho thla po chu kan lanuya mingi te in kan thlen chuan kan in chen dara pari le lian moi nen chuan kan chuaka a sang ve so la in zonin kan kal tha pari te ne tong in sep halu tok vela kalin kan chuk thazela lian moi chuan longmam ibulo om hi kawan kham lo tak em ati vongwonga ke point ibulo om hi ka kham bi khleinem ma se a hetilam chu soi ri lawang amak lutuk ka mangai na che hian ka ngai tu na lua piang in ka mit tu luang zel hi ka mangai luat tuk wang chani in ka ria ka tia ani po chuan abiang le ka biang chu in sik tir pa chuan ka valom em ti in kan kot kan thleng thla a pare le mon pui te po chu liam thato in mon pui lo ma pa in kan in kota chuan kan lo dinga lian moi chuan thlel takamin ko in hosan ngai lawa om dun ka wan chak tak em ati vongwonga pathian in min suai nga rin om takin mamila in then to lo turin kan la leng dun nge yang ka mangai che ti hriat kha ka ti a mon pui lo lana wang chuan min ko na ban chu kala sona ringwak lawa in mang tha in an chho dun ta a ke po chu lut ngalin kongka ka kal fela pindan lam ka pan zui ta a ka mudona ka tong trai chuan lian moi nen kan ta na dilin rin om taka kan om theinan ka dila lian moi ta na ka dila ama ka ngai tu na akalai tak chuan kalunga chele ta phut moya kamit pi chu dan rol lovina dir le ta zung mai rizai chuan kain upa ka tong trai na po chu ka cham zui thei talo mungal thlopin kamit pi chu aluang zoya in lukhupin ka trap chu ka lo khur deuh nge ni ka in hon le meu chuan laltrin lo in her engin khum le lama rema khum bula tang chuan kanu in mami enga ti ziange enge to suli to kemni tiamin zo na po chu ka chang mai theilowa kalu chu ka thinga kapa alo pheiboka nakin dewa chuan kalung chhie po re ta dewa kapa chuan mami thilom zia dik takhan soite enga tinge khati fa kawalung chhi ai tra tak mai min ti chuan ka thowa ka mai te wa phi fain ka khuma chuan ka thuwa kanu le pa bula chuan soilo theini ta hek lo le lian moi nen kanin ton dan chu abula tangin ka soita a umin zun thavela khan
kan school classroom mathematics thiam lo kanaya kan class tol lok lai ania kan pola lo lu chu ka lo zo ta chol lok chung jong chu min zirpuya a cho dan eng kim min shilin thiam po ka thiam pha le a chu ta tang chuan min lo ngai zong chu ni in ma se eng ma soi chuang lo tun kan school chol nu hian le kha te min non thona chu chu kei po in min du ani ti ka hriat voi khatna ania Christmas ur lok zan khan kan thian te kan thla zo kha kan pahni in kan ho du na min mangai thu le nakum pol som chu ka pain aizol lama kal turin min ti a nangma mu phalawa om chu ka theilowa atia chu ta chuan kei po in kalo mangai venge ka tliak ngal nop maya ama lian moi min mangai na ka ngai tu piang hian kalunga cheji maya amak ka ti in tuma ka thian te po ka sil ngai lawa ama lian moi ne na po hetilam hi chu soi to su te ka ti thina zanina ka mutur ka tong trai khan ka tan le atana rin nom taga kan om theinan ka dila ka mitha a mel ka mule a min du amin mangai na ka ngai tu lai takin dan ro lovin ka mit tu lo luanga ka mangayin ka khongaya lain na tin rengin ka khatani ber maya ti ngai na dang ka shelo ni kanu enge chan po ka sathiam lo tia za po soi thei to lowa chutia ka soita ka chuan kanu po chuan e pathian kuta in hatla konu samsuin ni don lo po ni mai thei eng po ni se ka tong trai ang cheo tin min tong trai ta a tong trai zo chuan min kal sanin kei po chu kalo mu hil zui ve ta a tu jing khwa lo warin luang te hal po halin min ti har lol maya ni po lo chuak ut to chu ni in ka thau ve ta hala kum thar ni ani awangin chama in khoma chanu roi the turania nile nga thata ka hun mang tur chuan karil ru te siamin kain buat sai ta sau sawa kum thar kan mang zowa kan zo khodan pa ngain chung tin te po boy na sang sangin kan boy chhole loma kum hlui lama lo wat zo lovin wa chun zam zelin mei chelamin thing tu ala in tran kan lo la ve thunga ko pui lama om na thokle mun sang sanga om te Christmas le kum thar ron mang te an hol yamin zirlai te ro sikul lu hun lo thlen le chuan in tok khom le in kun pui aliama kan in thendar le thin sia chumi kar laka kan sing nun man pui then khatten ri sang mol min liam sana chung ko tam takin mal som na te van doi na te tokin kan du thu sam lo thleng se kan tingot thei si lova kan sam lo le rel tel lo thleng se kan tingot thei hek lo kan lima kan trap le a kan nuin kan kun le a heng zong zong hi sing nun chan vo ni miau mai si a kanin an tlan na ber po adama te po ma ni tru le boy na neu nein har sat na tok chung ko po an boy em mai box sia chu chu kan chan vo theu ani ti ngai tu neu pa chuan lai kum zala kale nu chuan kalo ching zui ve ta mai boka atu khwa lo war chuan ke ni thian ho po thing ai la le purin kan boy ve le maya sikul chol chunga thing ai nga man ngei chu kan tumin kan trang ve em ani hun le ni te po chu liam ve zelin sikul lu hun te po chu lo nai ve le ta hle maya ke ni po chu kan nu le paten kan ti sham manga ti in kan khua high school pol kwa zir chho ve tura min ti wang chuan ka in buat sai ve sau sawa ma se ka thian te ramile mingi te chu mun danga an kal do na ke le pari sang pui chu kan khua kan kal don thung ani ho le ni ania kan thing phur kan chau em awang le lian moyan azir lai bu hlui pol ko zir lai bu min pek atuma wangin ina ka oma chamalam chu in ti fai le in su fai ngai te khoi zung in tlai lama lian mo elo kala tuma wangin khoi danga ma chuan ka chuak lova ma se jan ri ei don thleng po alo kal tak lo wang chuan karil ru nom lo angreng hle maya enge a chan niang tia ka ngai tu ril ruk neu lai chuan pu mua ka le pi somi lian moi nu le pa te chuan lo kal ta thu maya so in lai em lo mo an mun ti chuan e lo ve enge in du'a nang ni me ke ni ina te in ron in sir lu ve ta tin kanu chuan alo chhom thuaya pu mua ka chuan e khai pi zual chu tiang in ti te su in tel lo chuan ke ni chung hi kan nom thei lo ni ber to e atia in chung ko hian kan mo chuin nei ve kalom pi so mi chuan a ron pi chun zom ve ngal borbora kanu chuan thut na telo pe in tap lama chuan an chu ho ta a tak takana har sat na kan nei thlat mai chu chu eng tin nge kan ti anga eng tin nge min puyang kan ron ti ani ber mai ma puya lian mo ya ki pol som chu nei lo te maila kan ti sam anga
St. Paul's Roman School tha kal se chumi ni lo vek point government high school le mot tala Paul som chu zo ve se kan du a ka u apachala te po kan zu hril vek to a kar kal ta kal ro kan ti kha akal du tlat lo maya kan mang angin mami hian a ne theiberin kan ringa choi tura som turin izuk kal top mai te ang chumi pa chon soipui se kan ti a kan lo kal top mai ani tin zep na kemo luang mami hi alung kham em ani ti po hi kan ria a ke ni anu nen phei hi chuan khutiang kan khonula tleirol fel le mel tha ni a ani khon du po du tak tak lawang che alo du ve tak tak che ni point in pahni tan po tha a anu le pa te nan rem ti ni phot chuan kan chang tlang anga ani po Paul som chu sikul tha kan non kalti rang kan ti a in ti tak tak lawang min la khranin tumwang mai mai ni a ti tlat maya anu phei chuan ma pui luang ma mi tlukam mawata na du le it thi kan khuwa kan nei lawa adu tak tak lawang che ti ma kan lau pui che sin ati hiala ma se chu ti chung po in adu tlap lo mai voin po muni le nga azir lai bu hlui Paul ko zirbu ala khoba a chhedeu ho po akim bia in a thar vek hi alo da a luang ma mi ka pedon ti in a nauten an soya a that lau chu choya somela thadewin soipui se ti kan du wangin kan nu pain kan lo chuk top mai ni atia oi in ti za thak mai ke ni fa te zong eng man ni lo pi zuali chuan alo ti a luang ma mi pa ubiak sanga chuan ke ni fa te kara chu tianga zirna kal kham pha nan em te chuan vani tak tak su arol tharlung puam mai mai ani chu in ti tlat le ama khan enge ril ru a hre lo te ni te chuan lo chho fa miang an ti a mami lo pheite ti in pi zuali chuan an ko mal thuaya luang mami lo phei chuan anu chuan thil om zia le lian moi nu le pa te lo kal chan chu a hri ngal zung zunga oi a za thla ke a so em te chu a kabula po soi thowa a thalutu kal nge ro ti in ka sil ve to khamole kalo ti a mami ke ni ina khen za tur kan om lo a phu hian kan phu lo mai cheni lovin i khongai na angenin kan non ngen se ani idu tak tak lo po in kan dem reng lo che a khongai in i lo chho tha manga yani lian moi nu chuan a lo ti le chuan kapa chuan mam boi han chho ro khai nangakar chu tianga an be sei che ri chuan ti hlo thlina thanga ye a lo ti vele a kapa thu hi ka hnial ngai lo wangin lo han chho ula ka in sia manga karon u mang che u in rola kal chu ka du lo ka ti chuan an ni po chuan kanu le pa chunga lom thu soi mol mol chung chuan an chuak zui ve ta ngala mamboi kal ngei turin karla min du tak tak ani phei chuan thiam nai nei hi kan tan po ala thado na sin tila miril ru tinazong te khan i han tongin i han ompal hlawange mei chia phei hi chu in tan thil hi amoi lo sam em ani ti kha sereng la fel takin han soi pui to heta te po lo leng sela mak pa fuin kan lo fuyanga ani ve mai lom kapa chuan lo ti a i mol mai kan nui na lo ti chuan an nui hak haka ani le ka han kalange ka ti chuan om hlen nga lo la remana lo ti chuan kongka tang chuan ka beng don che ti pa chuan takal chuak ta a anin ka han thlen chuan lian moi ti lo chu chau kalama chuan an lo om thapa yu mami lo thlen chuan choi kha siam ngal mai ro u pi so mi chuan alo ti ngal bor bora humua ka chuan humamu choi turin ron roi phei ro ti in min ron sil ru su su a lian moi mut na lam min sil chuan ka pan phei ve ngala ka valuta enga tinge voi nei lo kal lo cho nu zong i lo kal ringin ka lo thlir che a ka ti chuan enga tinge i lo kal ti in min han zot let ve a ama sia va thu pa chuan thoro ti pa chuan ka tung thowa huwa pa chuan eng po ni se cho ai photang choi kham lama thil tul chu kan soi don ne min manga in min za ve a kalaka apang chang ve em boka vairo ati chuan itel lo chuan chatuan po in ka ei lawang ti pa chuan a thuam no te kalak saka a in hak zo chuan min kwa thutin luang mam ka mangai lutuk che ti pa chuan amit tui nam sok thei hiala keipon ka mangai lutuk che lom ti in amit tui tla te sofa in
cho ei tur chuan kan phei ve ta a midang chuan lo ei tanin kan han ei ve tur chu mi an lo kalang ti hi ka hlau hle mai a lian moi nen chuan thu dunin umami hi kan ina hian lo om to laka van ti an te berdin ten ati chuan an nui deuh hak hak loma ka thin lung ero azak hle mai choi lai chuan engma kan soi chuak thran lova choi kham chuan thleng sil kan tum chu lian moi nau feli chuan angai lo mi an lo kalanga itan le kan tan po moi lo room lama lut ro ati chuan adik wiau mai lian moi mut na room lama chuan kan lut pheya in siam la kan ina sukang kati chuan ain siam hala akor hak tur te churan la in anu pui ni to ang mayin kan hak tir vela akor kilte amoza le phei khok te kan bun tir zel ta ka phei chuan nangma mu phalo hian khoya ma ka om lawang ati le a jacket te hak zo chuan le khabu vel chu ip te da khai pa chuan chaukalama chuan kan chuak pheya ka ho thla to nge ei umoyan min thla do na kati chuan cho te khai ei por om lo mange lian moi nu chuan min lo ti a kapur lu tuk ringot ti pa chuan kanin zui chuak ta ngala kuwa te lei kualin zopa na ne wangin a khora bui thak ve deuh ba ka lei ve turan lo oma wang chuan kan nga ka cheng khat man lein khor som lai nia i ei seng do na mi kati chuan inu le pa te poin an du veng chu katia ati ve loma kanin lam chu akwal zong in kan pan thazela man lai dewa lom rol lungphun nan ti maya chuan rai lo te thuin kan khomuanga mi churon ko in kan biang ve ve chu in sik tir chung chuan longmam ka va han mangai tak che em ati chuan keipon ka mangai tak zet che sin itale kata kan ni dun theinan zantin pathian ne na kadil thina sin engtin ma min khoi lo po hian ita ni in nang ma ka in hlana ita ka ni theina turin min mangai na le irin omna ileyangai do na in nei turin kan la hun box si lo ma se inu pui tur ni hi englai po in ka in pe renga ma se in nei ta po ni ila kan fa tere thei ta ka i chom tur ka mungam lo ani umoi ke chu ka zir thei po in pol som bak chu ka zir thleng thei lowang kan din huni riat vek hi nang talin izir chu angaya in ti pachangla inu pui tur hian hausak le lu ka it san lo ma se fa te choma inu pui nia i thazar noe fa te en kol pui thin thei hi ka du berani kati chuan ma se kangai don lu tuk che a engtimi ka tur theyang ati a chu tak chu kan in mangai na kan tor tur chu ani a zanin hian in ru ila kan mabak chu enge ni ang kolani chuak chira kut na tho chi kan mabak ani dona arap thak don lu tuk kati le chuan angoi wangwanga exam chola ping in karon honga aizol lozin an oma ping in le kharon thon thin la kei point karon thon reng don chenia ati chuan kan in ko wangwanga kalro ikal to ang ti in kan in lam chu kan pan zui ta a kan in chu thlengin le khabu vel chu room lama chuan ka da lut ngala kanu le pa ta chuan lian moi chu lo be ngal borborin ani po chuan ku fa ta chu an the ve ngal boka ke po chu chu phei ve ngalin ka pa hi atlang wal lai po ler le zai ve tak hi ni ome mi nu la rim pui po athiam viu ni nan soya kanu po hi lunglon nu la mel thapolan soi ve ngat po arim thuania mi han ti vel chu athiam le ni nan soi hialani lian moi po chu katana tiam le thuthum om chuang em silovin azilina fuita a lian moi po chuan apom ve viewin imamo inei nge ngai chu chung ko en kol tura finna rem hriat na thok thei tura hrisel na nei angai boka finna le rem hriat na nei tur chuan thiam na inei angaya thiam na nei tur chuan zirtam zirsa na ngaya chumi konga chuan mami hi ani emo nilovemo inu pui tur ta na thil o om ber ani don ani thok thei tura hrisel nei chumi sing lam ti thei le tho chuan ni lova a in khom tam wang emo a chan chin thasil taimak wangte alam na sat wangte mo a chu chu adona ni lova alam lo wang po ni chuang lo asual wang po ni lova engdang wang ma ani lo mishing ina pathie na tanga thil thon pek mal som na adona ni top mai misual po nandonga chung thil pathum chu chung ko chom tu nu le pa in kan nei apoi mo em chu ani chung thil pathum chu chung ko chom tu nu le pa ina kan nei poi mo em chu ni tho theina turin mal som na kan donga thiam ka nei si lova ka thiam chu lo thlo hi ani a chu chuan ka chom ta nei hi i sa thiam em an ti dap dapa i soi fia thiam hle mai lian mo yan mati chuan
hei wang hian alom lunglon nula mel tha in hlate kho amin zui dot ni kapa chuan an ti zom zata atong kam thiam le ti thiam ang hian le kha ti hen thiam se thatur hiania kanui na lo ti chuan kan nui deuh haka man ro rit le hau tak tak manga i chuat i lo siam thin aya khan tunlai man ro tha le changkang chuak thar ber zang khai le en kol nuam si khem le khokom ve thei bok si lo engma in zom na nu ma nei ve lo chuat ti vot ve chuang si lo hi I in chuat garage le dor chuat pha tan te lo mang ve ro le biakina te po man thei vek bok design sang le color che sang in kan siam thei ringa a hre chiang to ten an zong chang zele contact 9856090515 Ida Waterproofing Expert